Clear tu te chibai ule kan channel in lo clear thina wangin Inchuhna lawm thu kan soye Russia chuan COVID-19 damdoi Rajnath Singh a peta India le Russia inzom na hi a hma ain a tha chho zele Shanghai Cooperation Organization meeting chim tura Moscow khopuya nithum cham tura zin Indian Defence Minister Rajnath Singh chuan thulom tak tak ron hon tura nei nual maya ramrilam buaina sosan lai takalo ni bok nen India tan chuan thulom takani tin China le Pakistan wanga buaina chu thudanga da ta ila COVID-19 wangin nunna sing sari don lai kan chan ta a India ina damdoi ala siam hlo thin thei ri silowa chuan Russia damdoi Sputnik V hi beisei lo thei poni lo manlai kan Mizo Christian masaten pastoran lak donin kan du kan la lova kan mu kan la ni an tiang deuh khani ome Sputnik V po hi a tha emo thalo emo kan du ber ala ni ri lova kan mu thei chuan man mai tur chun ala ni ri mai ani thamasa lok khan President Vladimir Putin chuan Russia siam COVID-19 damdoi hlo tling taka en chinani thule mipui man theia siam zo thoya ni tur thu kha alo puang to a maseram dang mi thiam te chuan Russia damdoi hi an ring lem lova trial an kalpui dan te chuan soisela hlo hle ni kha September ninga BBC na tarlan danen Russia damdoi Sputnik V chu arin tlak mel khop maya mi hringa natna do tu immune system chu nasatakin ati chak theya mi hringa ngong thalo side effect po ani thu hriate ni lo bok ni ina soi rin hlel na tam takara Russia Sputnik V hi kandam na doi tur ni ina langta ti chuan Russia chuan Indian Defence Minister hi andam doi siam chhuat tharlam tak lalum ham mai chu an lo pe a do sengzat chi angen pek ti tarlan ani lova India rama en chin na tur ba ka Sputnik V hi rin tlak ani ti Russia in tarlan adu wanga pe te po ani pokang chu Shanghai Cooperation Organization meeting a hian rambung riat Defence Minister te antela Pakistan le China po antelani Putin chuan SCO member te hi adam doi siam chu peveka heng ba ka hian Commonwealth Independent States Collective Security Treaty Organization member te le Republic of Serbia te po Sputnik V hi pe kan ni ti Russian Defence Ministry chuan soi ma sanga tanga lo in thato nge chu indu sakna awm lo theilofa Russia chuan a damdoi mu chu hi India rama asiam na nakal pui turina phala damdoi siam tu company le sarkar thu nei tu te anin dor me kani Russia hian nama ina ram chung mamo po aphu ruk thei don bi kri lo Sputnik V hi alo rin tlak tak takani chuan khovel mi hring zongin kan mamo don sia Russia hian a supply ne don lo ti chiang rengani chu wangin arin ngamber India rama COVID-19 vaccine khovel mamo chan na tur siam turin malak na kalpui ani diktak chuan Russia hian China rama siam chhuah tira du don lo hrim a chan chu China hian an ma ni siam angin an lo chhuah le mayang ti Russia hian a hlau ve khopani India ero Russia tana thi po ngam sak ani angin rinom takin Russia thiam na mangin Sputnik V hi asiam chhuah na hna a lo kalpui ve thei don ni ina lang khovel mi thiam then khaten Russia damdoi hi an ringam chi lova ma se khovela a masaber ani hrima mason na lian tak chu ni diktak chuan TB damdoi po to ma se kan dam pui vek chuang lova tun thlengin TB thi te hi an reng thowa damdoi lama he chuan 100% a hlo tling ti hi a thei lovani Rajnath Singh Russia zinra chhuah hi tam tak soitura oma atlang pui kanan tar langanga September ni li le ninga Chhung hian Bay of Bengal tuipuya Russian Navy le Indian Navy te chuan atum som pakhatna tan Indo nunchan anjir ho me ka hei hi China chuan a lawm lem lo na in thulian tham soyero anei lem lova South China Sea tuipui lama US le ho te ti chak turin India Indo long INS Vikramaditya a ve mek boka tundin huna chuan China hian India hi abe masalo topang
ti hiringila Shanghai Cooperation Organization in khom puya Rajnath Singh le China Defense Minister Wei Fenghe chuan ramri buaina an soi ho ve boka hei hi mei kha a kalwan buai nuwa rampani te political level anin biak na masaberani in biak na hi darkar ni le chan ve vel an neya Indian Defense Minister Rajnath Singh chuan kumsang ni som ni April kha a an om na hmuna PLA te an tol kir lo chuan in biak na hian om zia nei don lo thu le in biak zel po tu lati lem lo thu Chinese Defense Minister hi a hril mak maya kar le khian External Affairs Minister S Kaishankar le Chinese Minister Wang Yi chu Russia rama bok anin mule anga in rem na hi om thei don nge don lo soithiam harri viau mai Galwan Valley B ka hian PLA te chuan Indian Territory an chua san to a masi mun danga an om na pa nga ya tangin an tol san du bik lovani India chuan sipai sing thum zeta da bel to a Navy Army le Indian Air Force te chu in ring renga om tura hriat tir an ne to ani hetia Indian Defense Minister Rajnath Singh le Russia hruai tu te anin mu na hian General Sergey Shoigu chuan Pakistan chural thuam lama an pui lo thu alo soi ve boka tunlai hi India le Russia te hian Straits of Malacca a Kafkas 2020 military exercise an nei mek boka Rajnath Singh hian Intergovernmental Commission for Technical and Military Cooperation Kumin kumto palo om tura General Shoigu hi asom bokani tuntuma Rajnath Singh zin chua hi Defense Secretary Dr. Ajay Kumar Minister of State External Affairs le mipoimo engemo zatin an troi om boka Defense Minister zitu te hian an mani level theva Russian official tenen in biak na an nei hloma rampan ni inzom na that zia tilang le kan ti thei ome